rem hun chan chin thuril tu ten an soi ka riat to nu chu riat chua le tumin ka beya ma se heta lelpan min entir tuka lo om reng an soi kala hrengai lo rem hun chu mi in an rin le suang tu ana ai da in alo thalo zok ani tharau tu na rem huna rema om mek te chu chatuanin chuta chuan anom don ani ti ka han riat chuan mintina ani chuana kong reng reng a om si lova heng thil rap thak tak mai laka tharau chan him tur hian ka ti ve thei apiang ti ka tum tlatani mi ka to apiang ne na chanchin tha ka hril tur ani a rem mun chu mun lo om ani si a hei hi a chanchin dik tak ani ka soi hi i hrethiamem mi sualten an sima chanchin tha hi an rin lo chuan ma thei lovin chuta chuan an la top don ani lelpa Isu Krista ringla sual lak ata chandam tur che in kola chanchin tha johana bungthum le bunglui te hi chiaro tin he le khabu phek tin hi chiarla ti chuan rem hun chanchin tamzok le tun nulam thil te chu i hre theyang i chiar pa in i thin lunga lo lu tur le atlai luat ma a isualte silfai turin isuan ne na tong trai ro isuan nen chuan rem hun kan pal tlanga akong chu mei kan nu ro khile leichar mai ani a ka mu thei top khwar khurum tlar put mai te chu ka han en chuka ka ha ema ka thin lung ka tharau nge hi ka hriat to le mu to thil te awang chuan a chau che zo to a ma se malama tamzok ala om chewani ti ka hria a Isu kalzel turin chakna min pero ti in kawa awa isuan ma ashwaya naite a chuan ka zui zela thil lo om ka mu tak zong zong te awang chuan lunga in ka khata khovel hian min ringa ngem ti te ka suang to a ka veilam le dinglam nunglam te ka han ena khwar khurum mei al chu mitlin tok mu tur a oma meite mei al te le tharau kang te chuan min hual vela lava khatin ka au chuaka ka thil mu rap thak zia le tak zia chu katan a hau tak lu tukani o leilung simro ti in ka awa isuane na kan kaldun lai chuan na satakin ka tharau chu lungchhia in a khura eng tak chu tong le ang imo ka tiril ru a ka chung te le thian te ho chuan eng tak ti mek ang mo ti te ka ngai tu a isuan tuna rem mun leili lam panin leivera kan lu dona rem mun chu mi hring taksa anga siam leilai taka a oma zangthalin amu a aban khing ni pharin a ke khing ni chu atikak boka ringtu te hi ka taksa anni a chutiang bok chuan rem mun taksa chu sual na le thina ani a Krista taksa chu ni tin a thang zel ang hian rem mun taksa po a thang zel ani ati a leiver lampana kan kal lai chuan khwar khurum mei ala an chedong ho aule rumri chu ka reng maya kan pelpa chuan tam takin isua chu an awa isua nen ron thlen tuma mei khwar khurum ron chua san tum an omboka ma se an thei si lo atlai lutuk ti in ka thin lungin ka rum vong vonga kalpa chuan isua mela lungai na alang renga mei al khwar khurum ka en lai te chuan kan kom char lama thil kan ro thin laia lung al thei lingsen vur mai darkar tam tak chung vam huam reng mai thin te kha ka ngai tu arenga he rem muna ka mu nen hian a in ang hle mai leiver kan han lu chuan kalom hle maya khwar khurum ang em kha chuan a chiat ka ring lova ma se ka wa han ring sual te lul em a chunga kan han lu vele chuan rulian tak tak te sazu rol tak tak te le tharau sual ho lelpa lava tlan che chum mai te chu ka han mu a rul te chuan min su khuma sazu te chu an chik nau nawa ri thalo hriat tur la atam hle mai boka rul tur nei le thil hlim dumin kan vel chu adapa leiver eng mu tur om chun chu isua ani abul naya hlir om chu katum tlata kiltina chuan ramhuai nau pangle tharau sual ho an oma an zawai chuan kalna tur nei ni om tak hian leiver atang chuan an chuak chowa a hnuah chuan chung ramhuai tharau te chu
setana thupek zom turin leilam panin an kal chuak ani ti ka hreta a rem mun thim nong le bol hlo hi ka hlauti I suan a hriatin ka hnena lausu lever top kan thleng thuai do ne heng thil te hi ka en tir don che ani local la min zui ro ati a rul lian tleng zur zur te chuan min kal pela rul then khat phei chu te kwala fitli alian le fit som ni panga asei ni om te an ni hloma boruak chu bol hlorim chetak main a khata tharau sual te chu mun tina an om boka isua chuan rem hun lai li a kan om thuayang helai rem hun hi mel som pasari a sang le mel thum bial vela zaw ani ati a ka mu le hriat chu ka thei to pa tha a ziak le soi ka tum tlata pathian le afa paro puinan tharau thiang hlim ro puinan ni se pathian du zong chu ti ni ro se engle khole rem mun chu he khovela a meya pa in kalsan tura ka zil lok theinan isuan heng zong zong hi min en tira ni ti ka hria a chiar tu du takte le ngai thla tu du takte hei hi in chiara in ngai thla ka isua in hriat lo chuan tuna tak hian ding ula in sualte sim ula ama chu in chandam tu atan som ro u tun hi a hun chu ani kamalama chuan eng riai riai mai hi kawa mu theya isuan nen chuan lever hlau om atang khan kan lo chuak to a ra ka pakhat bal tak mai rem hun laili lan theina hian kan dinga rem hun lai tak kan mu thei chin zonga chuan an lo chevel roi maya kan dinga isuan rem hun laili chu ka kal tlang pui don che a thil tam tak ka hriat tir don che ani local la min zui ro ati a kan pani chuan kan kal dun le ta a isuan kan ma a son lau om tam tak a oma suang to na mai ani lova a tak tak ani zoke I thu ziak chiar tu te le ngai thla tu te chu ram huai thil ti theina te hi a tak tak ani zia hriat tir tur ani hi hrechiang la setana hi a tak tak ani a thim thil ti theina hi a tak tak ani boka chung thu te chu atam thei ang ber ne na I hril tur ani nima sela beidong lo turin hril la kami le sa ka ming ring tu te chuan in ngai tlomin trong train an nun kong sualak atanga an lo kir le chuan van atangin kalo ngai thla anga an taksa le an ram te chu katidam don si a van ram hi atak tak ani ang bokin rem mun po hi atak tak ani ve bokani ati a pathianin rem mun chanchin hi hreturin adu che a chu mun atanga chandam che chu adu ani pathianin chuana kong ine ni ti hi I hriat adu a chu kong chu Isu Krista I chandam tu hi ani beram no nun na bu a mingziak te chau chandamin an om don ti hrengreng ro rem mun lai a chet velna na saber chu kan thlenga chu rem mun kilthim pakhata tlang te takte chunga kan lo lu na dinglam panga chuan ani a lelpa chuan ka hne na achang chuan ka kalsan ta che angin I hria anga ma se ka kalsan lawang che leile wana thu nei na zong zong ka nei ti hrengreng la ram huai tharau te le tharau bo te chuan heta kan om ti an hriat lo chang a om don ani lausu I mu tur te hi a tak tak ani a heng thil te hi tun nge ya thleng mek ani e meidila thi na le rem mun chu pai ani ma lo chuan a thleng zel don ani ati a kan ma a chuan tharau hre om tuar au le tong te ka hre thei ta a tlang te tak te a chuan kan lon chowa kan han thira eng pakhat hian chulai mun chu a en awangin fia takin ka mu theya mihring ngai to phak po a rin lawa nasa a trapri chuan boruak chu a tikhata mi pa pakhat trapri alo ni a isuan ngai tharo thil I mu le hriat tur hi adik ania nangni chanchin tharong bol tu te u ngai poimo ro u heng thu soi te hi adikin arin tlak si a har ro u tharau bo zong tu te u thu hril tu te u ka thu zirtir tu te u lelpa Isu Krista chanchin tha hril tura ka du zong zong te u in sual chuan sim ro u chuti lo chuan an ma ni angin in la bo ra lang ati a
he muna hian fit som panga vel lai mai kan lona puan dum sin mite takte te hian thingrem ang deuh hi an local hual lai ka hmu a ka han en chian chuan chu thingrem chu kuang alo ni a akal hual tu te chu ramhuai an lo ni boka kuang tak tak ani a ramhuai som pani in an kal huala an kal pa chuan lachang eng emoni hi an cham ruala feizum tak pakhat trawin an keng boka chu chuan kuanga kote takte a chuan an chun maya chulai la om dan chuan thawa amana kathil mu chuan minti khura isuan ka ngai tu na chu alo hria a ka ne na ka fa heta hian tharau tam tak hremin an oma heng tharau te tan hian hremna chi hrang tam tak a omani chanchin thrashil to sualna a kirle tele an nun na na pathian ko na oi du lo te ta na hremna chu anasale zualani ati a beidong deuh maya au ka hriat chuan beidongin ka thinlung ati khata beiseina a omlo ti in a awa kuang chung atang chuan beisei bo trap chu alo ri chuaka in chirin to pin tai anei lo beidong au thom ani o awa lo om em kati a isuan local ro ipan nai te ang ati a ti chuan kuang chu kan pana a chung chu a bi a ka zui ve zela keipo in a chung chu ka han bi ve a tharau sual te chuan min mu thei lo ni in alang kuang chung chu treu chhum bal porwai hian a khata mi patharau alo ni a ka en lai chuan ramhuai ho chuan chu pa tharau kuang chung ami chu an fei chuan an lo chhuna he tharau thil tuar hi ka thei ngil ngai to lowang isua ne na chuan chuati ro lelpa chuati ro ti in ka awa a tharau hrem na chu thil rap thak tak mai ani han roi chuak thei tak sela kati vong maya isua kut chu ka pota chumi chu kuanga ta chu chuatir turin ka dila isuan kafa thamuang takin omla ngoi hle le ro minti a isua atong lai chuan chu tharau chuan min mu a lalpa min chua ro za ngai ram ro ati a ka zuk en chuan thisen koi noi mai hi ka mu a ka ma a chuan tharau hi alo oma chu tharau chunga chuan mihring thin lung hi a oma chu tatang chuan thisen alo chik chuaka fei chun na chuan a thin lung chu a chun nge yani lalpa I rong ka bol to ang khongai takin min chua ro ti in ange na hepa hian feya a thin lung an chun chu a hrevek ti ka hria lalpa chuan chun le zan hremin a oma setanan heta hian ada a ama hrem tu hi setana ani ati a chu pa chu a awa lalpa tuna chuan chanchin tha dik tak ka hril to ang sual le hrem hun chanchin te ka soyang ma se khongai takin heta tang hian min la chuak ram ro ati a isuan hepa hi pathian thu hril tu ani to a rum khat chu athin lungzong zongin ka rong abola mitan tak chandam na po a hroi lut to a chung zinga then khat chuan vo in thleng hian ka rong an la bol nge a nakina chuan ti sa chak na le hausak na bum na te chuan ama a hroi penga a chunga rorel tu a setana a thlang ta a biak in lian tak pakhat motor nal tak pakhat le sumna lian tak pakhat aneya kaushan thil pek te arutan ta a dot azir tir tana thudik chanve le dot chanve a soi ani bermai siam that adu lova ka thu cha keng tu te a hne na katira sima thu tak hril turin ka hrila ma se pathiana nun na ain he khovela nom chen na te chu a hmangai ta zoka pathian le khabu a thu tak te chau lo hi chu zirtir na dang reng hrila zirtir lo tur ani ti po a hria ma se a thi ma in tharau thiang hlim baptisma hi dot ani a tharau thiang hlim nei in ti te hi mi vervek an ni a zurui chung po in vanram I thleng thei sim na po nei chuang lo ma ula ti te in thu a hril vel thina pathian in tu ma hrem huna atir lawang pathian tha in chutiang ati lawang ati a lelpa khongai na ata mi tha tam tak ati tlu a ama chu pathian pakhat ni ve ang main
kei chu min mamo lo ni in a in ngai hial to a he zirtir na dik lo zirtir tur hian zirna mun hial te adina ka thu thiang hlim chu a ke pha nuaya arab beta chu ti chung po chuan ama chu kalam mangai ta chewani kafa mishia a karong bol na atanga kirle ai chuan min lo hrelo lo ni se thazok tur ati a I thu chu lo ngai thla hlau sela thatur ama tharau le midang te tharau that na tur lo lung kham ni sela chuan mo ka ti a kha trap le ta a lelpa chuan min ngai thadu lova ka kovin a hredu heklo dongda taka nun chu nuam ati a sim turin ka ko fowa ma se kalama alo kir du lawani athita si a he muna hian a local ta nga lani thok khat laya ka thu sila karam tana tharau te achandam awangin setanan a hremani hi hei hi a hremna ani ati a ram huaiten akuang ankal hual lai chu ka en renga chu pa lung chu a phu a thisen tak tak chu ta tang chuan a luang chuak ani lungai le natuara a au chu ka thei ngil ngai lowang isuan kuang chunga mi chu khongai deuh maya en chung hian he pa kuta hian tharau bo tam tak thisen a oma an zinga tam tak chu heta tuna nge hian hremin an omani ati a he tharau hi anin hrem chhok ani kan za hian eng emo chang chuan kan dik lo na pom du lo le ngai dam dil du lawa chapo taka kan om thin zia te ka ngai to a kan sim du lawa ma ni kanin ngai tlom du lawa ei ma ni chau hi dika in hria in kan kal thina ma se ngai thlate tharau hrem mun hi tak tak ani e khongai takin chu muna chuan kallul suang che isuan en chuan mun olzim te a hian kan kala lungte raute te in akhata akha tokin leile lunga siam bangniam te hi a oma lam ho na pindan lian tak tiat vel tur hian mun pakhat chu eng deuh mai hian a chhun enga isua chuan ka hnena setana na tho te chu lo en ro ati a hei hi ka mu le hriat tak chu ani lamoi takri hian boruak chu akhata tin lam na pindan lai taka chuat em tak maya chuan mei chelam mi mel thatak mai panga hi an lo lama tlar khatin an dinga larem chuan an lam hova an lam pa chuan an nuya mel tha in el na hi a ang le a mei chia te chu an nal hlom kher maya an nal e mawang chuan alem te po an ang rum hial zo kani chutiang taka moi chu hrem huna eng tin nge an om thei ti in ka ngai to a chung mei chia te puan sin chu an nalin aman atam hlom le si a mel hemna them te po nei lo lal fanu te hi an anga an ma ni na reng chu thafam kim hian an langa hrem muna chuan enge an ti ve ang ti ka ngai to a sual om po in an lang lo ma se mei che dan remin an lamani ti ka hreta nga la mei al te chuan an taksanal tak mai te chu a hliau chhovin a hliau chuka mei alin an taksa atuam hlup lai te chuan an nuya an kang lova na po an hrehek lovani voile khata la chu atop thuta lamna pindan chu are ta thup mai alai taka mei chemel thatak tak mai lam te chu chelovin an dinga mi tu in emo an ma ni aron pan lai chu an lo thira ama a kalo hriat to zong aya sual rap thlak zok chuan pindan chu ati khat ta a mi pakhat thim tlat mai hlim thla a in tuam hi a hnung lam kawa mu a hnung mi chona lukhum dum le korfual sei takin a in thuama asira chuan midang pahnih an om ve boka isuanian chuan hnung lam min chon ve a min mu thei lo ti ka hria isua chuan ka hnena lo en reng ro min ti a mei chemel thatak tak te chuan chu pa lam chu an pana an lu kunin chibai an buka chibai setan an ti awangin sual om chu setana ani ti ka hre thei ta a setana chuan thu a han soi ta a ka fanu te u ka thu pek te in zoma tuna leichunga ka du zong te ti turin kal in peya thim thil ti theina chu in hne na pek anita e
in na thoa pui bom tur che u in shem mun thil thi theina zong zong chu in neye ti in asoya sual fashan mai hian setana chu a han nuya tuna ka thu nei na ka hril le ang cheu akip akoya ka thu in zom lo chuan in chunga lo thleng tur chu ka en tir don cheu ani ati a setana chuan an chunga aban a han vaya an ni chuan ama chu an awa o khongai takin tilo ram ro setan I thu pek chu zomin kan ti zelang khongai takin setan min hrem su an ti a nima sela setana chuan angai thadu lo heng mei che taksa nal deuh mai te chu hrem huna taksa thi le dang bim bema an han changtran chu makti in ka thlir renga ama a mel tha el tiang hlom kha mel che thei top luak ti chuak maya an chang zo le ta a an taksanal tak mai te chu ke darin mithi ruang ama changin ramhuai le tharau sualin akhat le ta a an pumpui atang te chuan rul lian le seipui pui mai te chu an lo chuaka an thleng zul zul maya isua hei hi engia omzia ti in kazota isua ero chuan min chang lo ei chia te chuan setan khongai takin kan taksanal tak te kha min pekir le ro I thu kan oyang ti in an dila setana chuan aban avai le a anui riwa war mai boka taksa thi ruang am chetak tak chu mei chenal le mel thataka an lo chang le ta a setanan an hena min ngai thla ula ka thu oi ro u chu ti chuan heng taksanal tak te hi in nei reng thayang tuna ero kasual na tho tur te chu ke en ti rang cheu ati a setana veilama mi pa chuan aban aphara chaklam banga chuan thil eng deuh mai hi alo langa banga chuan milem chuana puanzar alo lang nga la puanzara chuan mun tin mai hi alan dan pa ngain alo langa setana chuan heng hmuna te hian kalin cheng ula mi pa ngai angin thil te ro u mitam tak bum ula atam thei ang ber pathian nen atangin roi bo ro u kalo thlir reng don cheu ani in che dan tin reng chu ka hrevek dona tuma an hriat chhuah lo nan cheu phim khur ula ka veng reng don cheu ani ati a setana chuan milem chhuana puanzar lama chuan aban a han phara chuta chuan khopui ko thler te zana inti hlimna mun te dor te changsiam na dor te bungrozor na dor te tangkada na in te in nei na te thilzor pong lak lai te biak in le khovel ro rel na in te alo langa chung zong zong chu mun pa ngai chia chia hi an ni a mun dang tam tak po a en tira mi tam tak in bumanga thu tak atangin mi tam tak tluk tir ro u khovel pum puya in kalanga kana in thokanga tin chanchin soi turin ka hna in lo kir le ang tranpui in ngai chuan puitu karon tir thuayang in thil ti theina man konga chuan thatok taka zirtir in ni to a in vati tur chu tharau min ron hon ani an ma ni chu in te sa khodik lo zirtir te le kal sual tur te in thlem thlu theya pathian thu tak rin hlel na konga chi in tu theya mi pa le meichhia te chu Isua Krista chanchin tha atangin hroi bo ula in thei phei chuan ti chevek ro u ati a do san sang tak pakhat hi setana ma a chuan an ron hunga a chunga chuan lekha a oma chung chu setana chuan ala a meichhia te hne na chuan thil tam tak a chir ta a thil then khat chu ka hrethiama then khat chu ka hrethiam lo top mai setana chuan a soi zom zela cholkar khata tharau pakhat thlang chuak ula chu tharawa chuan cholkar pum thok ro u chu tharau ti kholo tur chuan cholkar thum hun ka pe ang cheu tin a chanchin min ron hril le ro u engma in tla cham lovang in man atan hausak na ton to a om si a tharau in man a chuan tharau dang tam tak aman le thei ani ti hrengreng ro u thu in oi lo chuan nangma ni na tak tak khovel ne na katar langang in duang angin in landan in tidang lam thei ti hrengreng ang cheu hlotlin nana in mamo apiang chu karon tir zelang tuna kal ula kan na chu va thok ro u
thakhat chungin lo kir leang cheu ati a aban hanlek pa chuan setana chu a awa pathian kadowanga ka hne ang ti in tin meiche mel tha deuh mai te chu leilam panin an chuk thata a ka han ena meichia te dinna chuan mei chau a om ta a mi pa pahnih te hne na chuan setana chuan milem chuana puanzar chu kokin en ro u pathian ka hua a heng ho hian katan na thatakin an thokang ati a chung meiche mel thatak tak te chu khopuya te dora te biak ina te le zuzor na ina te na sual an thok vel chu milem chuana puanzara chuan kam mu theya heng te hi ruai sual tu tharau shrem mun ram huai leichunga wak vel te chu an ni a mi tela chuan ram huai an ni an resi lo ram huai thil ti theina te hi atak tak ani si a ti in ka ngai to a chung muna te chuan an thei apiang bum turin an chuak tak tak ani an buma dot an soya an ru a setana zirtirna siam turin an beyani milem chuana puanzar chu abo ta thuaya ka han thlir chuan setana le anena mi pa pahnih te chu mei khului lui ang mai hian an ral ta dai maya pathian chu to torot angin atonga a o chu tuitam takri ang ani a ngai thla ula beng chiro u ko hran ho ne na tharawin a soi mek hi in ring rengin omro u in rin lo lain ka local le ang ati a ka thian krista local nan I in peyam le nge vo in chuan niri love lelpa iti zok don ama chu I kovin chandam ini em isima vo in hian ama I ko chuan thil thalo zong zong laka I suan a chandam thei che a chandam nge yang che ti hrengang ang che I chung te le I mangai te tan tong trai la atlai luat ma a krista ne na an local theinan I suwa thu hi ngai thate thil thalo laka ka hum hi mang chia I kong zong zonga ka humang chia ka chandam bokang che I mangai te ho ka chandam bokanga vo in hian min kola nungro ati asin atlai lutuk ma a thutak chu in lo hriat theinan he le khabu chiar tu le ngai thatu zong zong te u mit tui tam tak nen ka tong trai sak a che u ka thei to patha in ka mu le hriat tak zong zong te chu tarlan ka tumani heng thil te hi adik ani ti ka hria a he le khabu in chiara in ngai thak pa hian sima Isu Krista chu in chandam tu atana in pom theinan ka tong trai e lelpa chuan ka hne na kal ahune heta hian naktu ka kan kir le don nia ati a